Tuntuma chuan Kovela jet fighter thaber pol F-22 Raptor documentary kan thlir ho don ani kumsang khan zakwa somriat pakhat khan Chief Executive of United States Ronald Wilson Reagan chuan press conference anai masak ber rumin Soviet leader Leonid Brezhnev nena in rem siam na nei arota Soviet in an SS-23 missile Western Europe an bun chu an hlipani pot chuan America point an cruise missile te chu da thain an beilet big lovang ti chu nia kumsang kan zakwa somsari chovel khan van boru karal thuminelna anasa hleya US Air Force Point in do thona thachung chuang tur chu duanzain railway mek boka chu tuna F-15 Eagle lonita hini mase kumsang kan zakwa somsari pariata F-15 Eagle anan man chauta ka chuan expat chuan in do thona thachung chuang tur chuan thlona body pian mang rengot chu atok lo ti an thachuaka US and thlanga satellite marlam Moscow chungzona thlolai chuan Soviet chuan in do thlona tarates ti amua pakhat jok chu zam thazet mai Mikoyan MiG-29 ania pakhat jok ero chuan khothlang lam expat athong nge mai F-15 aina liana chu mai baka Soviet in do thlona alo siam to zong aina lian hialani chu Sukhoi T-10 prototype hini MiG-29 in do thlona hian US tan ngai thatlona athlen theini chuan Sukhoi T-10 phei chu US tan chuan aral khel daring takani ngeyang US President Somlina Khan atram khatchelna khan defense budget chu $1 billion somthum pani point pangango tinaron te punghala chu baka chuan ral thum thrang te chu nasataka ti changtuna ningal bokani kumsang khan zakwa somriat pakhat khania Cold War wanglai takani ome Reagan le Brezhnev ate anlawin rem siam dongin US Air Force chuan akhai khom nan F-15 in do thlona thlak na tur Advanced Tactical Fighter ATF anti mai atlukpui omlo tur chu anmamoni chuti hun lai chuan technology thar pakhat ral thum siam zong ina an cholar mai pakhat oma chu stealth technology hini Vietnam War vansanga indona zirchianna Red Baron study anti chuan stealth technology a intlan sekna aron tana stealth technology kan ti chuan heng indo thlona te melma indo thlona vekten olsam taka mu theilona na thuam danglam tina ani mayome a thlona body po chu melma radar signal local reflect let lawa lo hi blue jok thei tur chuan manro thabi ka thuamaya soitong khan stealthy mu theilo top chu ni lawa amairo chu melma radar screen a chuan lian tak chuan rang theilo thungani chu athatna lai tak poni stealth technology a maroi du chu Lockheed company hinia kumsang khan zakwa somsari pasari khan Lockheed company chuan Kovela amasaberatan stealth fighter prototype chu an thlo chho tir china kumsang khan zakwa somriat chobovel khan Operation Just Cause by puithlak na Panama a General Noriega ro rena ti top na an fighter F-117 chuan lo mang to bokani US Air Force chuan an fighter sim chu thar to pot chu stealth technology manga thuamani tur thuan puanga October sang kan zakwa somriat pani khan in do thlona fighter sim chuak tu company palaile US Air Force how to ta chu in muin an fighter sim chu thar tur chungchang ta chu an soya chuan thusoi than kat ta chu ri a in thlok chak tur ni ti tele a thlo chona runway tan food sang ni bak amamo tur ni lo ti le F-15 INN call all samjok turani ti ta hinia roman na chu pai fel vek to ania tuna chuan Kovela in do thlona sim chuak tu company thaber tena tuna chuan Advanced Tactical Fighter program chu tran na lo ni don ta a America 5th generation aircraft Raptor chu duan tran na lo ni don ta bokani kumsang kan zakwa somriat pathum mania US le Soviet in le China chuan dan tar zo mangaya Soviet Troy 2 Leonid Brezhnev athivang chuan Troy 2 tan ex-KGB boss Yuri kai hroina chuan Soviet chu tliruta a kai hroina hi Reagan pai chuan ram hoi kai hroina ating he ni
Reagan a po chuan a policy ral thum lampang ti changtlun chunzom rang chungse in defense strategy thar Star Wars chu ron rana chu chuan Moscow lampang po atithin ur hle ni August thania Korean Airlines thlona 007 chu Seoul atanga New York pan chuan a thlok choka akal konga chuan Soviet ram chung van boru ka chuan mel zabor vel alo thlok luta chu Soviet sarkar chuan loman vatin indo thlona atir chu ngala civilian thlona passenger zani somruk pakuangot chona chu akap thlatani chutia civilian thlona Soviet sarkar in ankap thlatchi mai chu khovela deng chu rang nge mai ramdang ne na anin leichin na po a chia thel pa nge ni chu thil thanga wang chuan America point indo thlona steel technology a thuam ama mo zia a thar zola America point advanced technical aircraft program chu Ohio Air Force Base a chuan kalpui meka hemitan hian Albert Carrillo chu division in charge da ani nge company sang chu a prototype siam mangin anin eldona Air Force lamin phutangin a design po pasari ngot mai thelu ania heta thaber hian a thlona puitling siam na an thok don ani atopa chuan Northrop company na B-2 fighter an siam le Lockheed company na F-117 fighter an siam chu mashroi tu an nia Northrop company na B-2 fighter siam chuan diamond shape thlanain mei V shape lin tak ka nei boka Lockheed na F-17 an siam ve thung chuan alu chu thalmuang tak ni in a thla chu trapezoidal shape ni in mei pali anei boka apin manga tang chuan boru ka po du to ka hanleng vel thei tur ti chu a hriat thei ruaka chu anin ti siak na chu October ni sang kan sakwa somriat paruka chuan puani dona chu bi ma chuan hen company pani te hi prototype ani ve siam tura ti an nia ya in ti siak na tan hian poisa po dollar tluk le dingon tam tak se na nia chuta a thaber chuan America advanced technical aircraft chu ani dona ni chu mai baka chuan kumzabi somni pakhat na chu bungthara rong kai pui dona ni atak tak siamna tana program kumlu chung tan chuan US dollar tule dingon ni chungot mai sum sen in dona hei hi hetiang lampang ral thom siamna tana poisa sen hen na ber ani nge ni kumsa kan kwa som kwa Soviet Union ke dar nu loka chuan chu US indo thona thar pian mang chu vantlang ma chuan langzar ani tani F-22 thlo chuan ral thom chu abodi chung lama chuan a paya abodi chunga chuan ral thom paina mun lingot mai awma chungzinga chuan missile paruk pai theidate tin heng ral thom pai hi chin naya da ania a chin hi ain hongin khar thei ani chu mai baga chuan he bodi chunga hian landing gear vel tepo pai tel ngal vekani Northrop company CMO F-23 le Lockheed company CMO F-22 chu an thatok mel heya amai ro chu athajok thangtur chuan flight test an nei le photangai don ani flight test atan chuan Northrop company CM YF-23 chu oga sangka chu kosom ko chuan polmet cha chuan a han thlo chho puichin ta an test na po chu a hlotling nge mai September ni somni pakwa chuan Edward Air Force Base California chuan Lockheed Chief Test Pilot Dave Ferguson chuan F-22 Raptor chu test tur chuan a han po cha veta he ti siak na chak zok company chuan indo thlona zeruk som ngangot mai siam na tur contract an modon nge ni flight test an nei na chuan F-22 Raptor chuan YF-23 thlona chu kong tam taka akhuma F-22 Raptor chuan indo thlona lo om to zong te aya a chung nun jile a that je chu atilang chiang leome ole patuana tan chun hemi thlangi ni se a chunjom le na tur ngai nom tak ronti chole thuai ka tum donia